Hmasa ber ange. Awle. In hre thei em? Aw hre thei e, Ruben. Ka chiang vak lo mawni. Keini chuan kan hre thei e. I ka rawn nan ang. Zawhna ti mai ila, hei i tunah khanin Pathian ina min hmanna tura inbuatsaihna thu te kha kan han ngaithla a. I i kei keimah pawh hi tawi tawiin i hei prophecy atang te pawn Pathian ina min hmanna tum thu vel hi ka lo hre tawh a. I hemi atan hian ka inpuahchah ve hi ka ti thin a, ka theih ang tawk hian tiang thu te ka che mahse tun hnaiah hianin enge next level a kal tur ka nih vang hian ka induh khawp thei thlawt lo a. I Pathian thu chhiar leh zir kawngah te hianin taima khi har ka ti ka ti dawn a mi niang i enge ni va li luh duh si khan i ka va li li luh pawp pawp hlei thei lo kan ti dawn a mi niang i khatia thlarau thianghlim hman theih enge ni Pathian hman thei tura Pathian nena len dunna te pawh aniang chu a thinlung hian in a chak tawh em em mai a i khami a chakna mahse va la thleng chiah si lo ang hian tiang ka awm a engtin aniang ka ka zawhna ber chu Pathian nena len dunna leh hemi tuna kan han kan zir lai atang pawha amah ama hman theih amah nena relation nei tha tur hian engtin nge kan fight ang engtin nge kan nei ang tin chu keimah pawh chu ka induh khawp thei thlawt lo a taimak te har ka ti lutuk a khang tiangah khan engtin nge taimak te kan chhuah anga i engtin nge kan intah hriam ang i keimahni ah pawh enge kan vawn tur a taka te kha eng enge ni thin ang te keimah chuan that chhiatna te pawh hi a ni khawp mai a i duh siin ti hlei thei si lo hianin la rah chhaih vel deuh hianin ka awmin ka inhria khalaiah khanin i Pathian nena inleichina nghet lehzual a ti tur hian engtin nge kan beih lehzual ang hemi induh khawp lohna lak atang hian engtin nge engtin kan sawi ang thahnem ngai taka theihtawp chhuah kan pen thei ang tih lai kha ka rawn zawt e inbuatsaih dan tur a nih ber chu. Umm pawimawh khawp mai. Zirtir 120 te khan Thlarau Thiangin Baptisma an chan thu kha zanin thuchah khan kan sawi a. I Mahse khami hma khanin a story kha thui khawp mai a, kum thum chhung khan Lal Isua'n training a lo pe a ni khang zirtir te kha. Chuan a tawp thlenga a tana rinawm te khan ni bawk ta. Chulai takah chuanin number one a ka sawi duh chu Pathianin a zawna chu mi rinawm a ni. Mi rinawm a duh a ni. Tichuan Timothea thawn hnih bung hnih kan chhiar chuanin Tirhkoh Paula chuanin mi rinawm a ti, midangte zirtir thiam hnenah chu chanchin tha ka sawi i hriat fo a kha kawlh tir rawh a ti a ni. Chuvain engatinge mi rinawm a tih kher, ngatinge khatah khan thil pahnih chiah a sawi a ni. Pakhat chu Character a sawi a chu chu rinawmna a nia. Pahnihnaah chuanin talent a sawi a, chu chu thiamna lam a kawk a, chu chu midangte zirtir thiam. A chhan chu amah khan pai teuh mahse la zirtir thiam loh chuan ngaihna awm lo a ni. Mahse kha khan nakinah ka sawi ang. A hmasa ka sawi duh chu mi rinawm a ti a ni Timothea thawn hnih bung hnih chang hnih thla khanin. Engatinge rinawmna kha ngaih pawimawh em em kan tih chuanin chu rinawmna chu Pathian hianin mihringah hian a zawn ber a ni. Abrahama pawh kha Lalpan engatinge thu thlunpui kan tih chuan a rinawm tlat a ni. Maw? Mosia pawh kha engatinge Lalpan hruaitu Mosia ropui te kan ti ta mahse mi rinawm a ni. Pathianin a tih tur a pekah khanin Pathian thu ang thlap thlapin a ti zel a ni. Vawi te khat chiah Numbers kan enah khanin i chu pawh chu Israel fate sual lutuk avanga a thin tawt khanin i a dai sual hlauh a, khami avang khan ramtiam a lut lo a, chu te chu a ni mai a. A bak zawng kan en chuanin Pathianin a thuthlung bawm siam dan tur a tih te engkim mai kha Lalpa Lalpa duh dan ang thlap thlap khan a ti chho a ni. Chuan Pathianin a number one quality a duh chu rinawmna hi a ni. Rinawmna kan tih hian enge kan tih chuanin Pathian tana rinawm maw Pathian tana rinawm a ni ta a ni. Chutah chuanin thil te reuh te te ah hianin rinawmna chu lang a ni. Maw Lalpan entina tunah tih tur min pe ta tumah min hriatpui lo ka tih leh tih loh pawh an hre chuang lo maw. Chu tak chu nia maw thlarau mite tlukna leh dinchhuahna chu. Mi tam tak chu maw heti en en mai chuanin an tlu tih pawhin hre miah lo ang, mahse len an tlukna chu ho te te a ni. Enge ho te te chu? Lalpan ti rawh a ti a, an hre reng mahse an ti an ti ngam lo amaw nia, emaw an ngai pawimawh tawk lo. Maw dawihzep vang te, inpek tawk lo avang te, mihring an hlauh lutuk avang ten an ti lo fo tikhan mualpho te an hlau a. An ti lo zel an ti lo zel a tikhan anmahni awm thlarau thiang gifting leh calling pawh kha awm reng mah se langin rah chhuak hlei thei loin tikhanin a rawp ral ve thin a ni. Chu chu ni tam tak khatiang khan awm a ni. Amaherawhchu tute nge rah chhuak kan tih chuanin Buh chi teh tu teh khin thu khan a lang chiang ber a ni tawh. Lei tha tla te chu tute nge? Chhel taka rah chhuak a ti kher a ni. Chu tak chu ni rinawmna chu. Rinawmna chu nge Lalpa la ti tura min tih chu hlau leh khur chung pawn, huphurh em em chung pawn Lalpa thu a nih tawh chuan tih zelna hi rinawmna chu a ni. Chu chu ni mai rinawmna chu. Fapa pahniha khan Lali sawn rinawmna chu sawi fiah leh ta. A pa khanin an unau khan a mal malin a bia a, a hmasa zawk a biak hmasak zawk chuanin i enge zah lo deuhin a chhang a, umm ka peih lo kha lo ti a ni. Chuan a hnuhnung zawk chuanin mawi hlai takin maw thluai thlum tak khanin awle ka pa ka kal dawn nia lo ti a. Mahse langin a hmasa zawk pawr taka chhang maw mawi lo taka chhang kha a pa a hnuah chuan a inhmu chhuak a, e ka ti dik lo a ni ka pa min tirna khan ka kal tur a ni a ti a, a tho a va kal ta a ni. A hnuhnung zawk Mawi hnai taka chhang kha kal lo, a kal peih chuang lo, a thawk lo reng reng. Tunge rinawm ta? A ti kha ni dawn lo a mi tero. Chu chu ni Lal Isua min zirtir tum a chu. Vawinia hian tawngkam thiam lam a ni lo. I talent chu eng anga turu pawh ni rawh se. Pathian hman theih i nih loh chuan rinawm lo i ni mai. Chiang em ti khan. Chuvangin Pathian mi ropui a zawng lo tih hi chiang takin Bible hian en en ro, mi ropui an ni lo. Mahse langin mi hman theih a hmang thin. Lalpa chu fakin awm rawh se. Hman theih chu mi rinawm chu ni ta a nih chu. Ti rawh a ti ang chat chat a ti tur mi hi a zawng Pathianin. Chu chu maw he hun harhna hnuhnungah hian a pawimawh ber a turu lutuk helai hi ka sawi dawn zaninah hian Pathianin a training min pek dan tlem te ka sawi vak ngai loh zanin chu sawi a ngai. A hun a thleng hnai tawh si a. Thuawina min zirtir a ni. Thil te reuh te te atangin a intan. BD ka zir hma atangin nitin quiet time ka hman leh hman loah min min en chhin phawt. Maw? I rinawm chuan min ti reng bawk a ni. Zing tin ka tho a, tui sik ka in hma pawhin ka hmai chiah ka phih a, mihring dang ka biak hma pawhin ka pa hma ka kun a, Bible ka chhiar a, ka thingthi ka tawngtai. Chumi hma chuanin tui pawh haw rawh sek sek, eng ang pawn ka chhungten min au rawh se, engmah hian min la peng thei lo hrim hrim. Chang phei chuan an thin a ur thin ka hria. Mahse langin luh lul a ngai, Hallelujah Lalpa chu fakin awm rawh se. Pathian thu awih tur hian maw mi zawng zawng tih lawm a thei lo ania. Chu chu chiang takin a tir hrein ka hrilh duh cheu. Tah chuan chutiang chuan kum li vel, maw kum li vel, kum li chhungin Bible kum li, vawi li chhiar chhuak a, nitin regular takin rinawmna a nih kha kha. Ka infak a ni lo. Aw, mahse langin keimah atang lo chuan hei sawi em em tur ka hre lo, mahni dai ram zel. Chuan a dawt a dawt leh, a dawt leh, maw, BD zir turin min ti ka zir. Chumi hnuah chuan Lalpan thu sawi turin min ti, maw. Thlarau khawvel nge mi nun ram te min hmuh tir, maw, kohhran chhung te min hmuh tir, berampu te nun min hmuh tir, pulpit tlang atangin thurum tak tak sawi tur te min pe thin. I Tun hnu hian mi thenkhat chuan khang kha kei kha ti turin Lalpan min ti ve ta sela, ka ka sawi ngam kher lo ang te an ti a ni. Kei pawn ka ngam vang bik a ni lo mahse Lal thu a nih chuan ka hnial ngam lo a ni. Lalpa chu fakin awm rawh se. Ka sawi zel, ka sawi zel maw? Chuan mihring, mihring hmai ka zah lo, Lalpan ti tura min tih chu ka ti pawp mai a ni, ka ti pawp mai a ni. Min huat tur te, min lawm tur te ka ngaihtuah lo, tun thleng ka ngaihtuah lo maw? Chuvangin chutiang chuan rinawmna kha Lalpan min zirtir a ni. Tichuanin, ka sawi ngam dawn em tih khan rinawmna min zirtir a. Daily routine ah maw rinawmna chu step by step a nih chu. Chumi hnuah chuanin 2000 pasarihah chuanin chaw ka duh em em a, kan duh vek a maw, tui kan ti a, kei pawn tui ka ti a. Mahse leng khangah te khan Lalpan rinawmna min zirtir leh ta a nih chu. Min hrilh lawk miah lo hian nghei rawh mi ti thut zel maw, ka ei chak lutuk te nghei rawh mi ti thut zel. Chu chu ka rinawm dawn nge dawn lo tih kha min fiah a nih chu. Maw? Chaw ei nge ka duh a thu awih kha kha nia a hriat duh chu chaw nghei ka thlang zel, a thu awih zel ka thlang, a thu awih zel ka thlang. Maw? Tikhan kha zel kha ni rinawmna chu. Chuan khata ka pass chuan tikhan next level ah min hruai. Chuan nakinah chuanin tuisek eng pawh ei dawn la in dawn ila a thu lo chuan in a phal lo. Ka nunah khan a thu telh telh, a thu telh telh, a thu telh telh. Maw? Mahse langin eng nge, engvangin nge a thu telh telh? Ka dah lal tlat. Hallelujah! Ka dah lal tlat alawm ka nunah. A thu ka awih tlat alawm. Chu chu ni rinawmna chu. Chuan a hnuah chuan enge sawi rawh min tih ka sawi angai. Tuman an hre lo tiraw enge sawi rawh min tih Lalpan a hria. Chuan bel a phal lo, pai a phal lo maw? Ka thahnem ngaihna in belh vak te ka ching thin a tirah chuan mahse a sawt vak lo tih hi ka hmu tan. Tah chuan in Lalpan a sawi tura min tih chin chiah sawi a bak chu ngawih hmak. Maw? Rinawmna, kha kha rinawmna a ni. Tuman min hriatpui lo. Mahse Lal thu ka awi em, Lalpan a hria, ka hre bawk. Chuvangin chutiangah chuanin, chung ang te teah chuanin Pathian nena kan inkarah khan ka rinawm em tih kha Lalpan min min fiah a nih chu. Chuvangin i zing ka thawh peih vang ni lo. Pathian rawn ka bawl dawn a nih chuanin mi in discipline ka ni tur a ni. Discipline tih kha rinawmna a ni tho a nia aw. Discipline tih pawh hi. Discipline tih awmzia chu enge? Pathianin a ti tura min hrilh tawh chu a sur a sa hnuaiah pawh peih lo e, peih e, meng rei e, meng rei lo e, chau e, chau lo e, ti rawh min tih chu tih char char, sur a sa hnuaia danglam lo a ti pat a hi i rinawmna chu a ni. Lalpa chu fak erawm rawh se. Maw? Thawh peih loh chang ka ngah lutuk. Chang phei chuan Lalpan lum thla tawp rawh min tih chang a awm. Quiet time neih loh hi a a hrethiam lo. Chu chu a ni tawp. A ke bulah ka thu ngei ngei tur a ni. A hman tur chuan maw rinawm phawt a ngai. Tichuan chu rinawmnaah chuanin i pass dawn em tih kha test phawt ang che. A fiah phawt ang che. I rinawm dawn chuan engah nge Lalpan a hman lo ang che. Mi rinawm a duh a ni. Pahnihnaah chuan talent kha kha chu awlsam tawh maw. Midangte zirtir thiam a ti a ni. I Mizo tawng pawh ka thiam lo. Zarina in hnena i Mizo tawnga tawng ve vak vak a hi. Maw, vai rama sei lian ka ni, vai tawngin kan tawng thin, kan unau kan inkawm pawn vai tawng hlirin ka nute thleng pawn vai tawng a lo thiam bawk sia, kan kawm a, Mizo tawng zir a ngai lo, vai ramah kan sei lian bawk. Tichuan sap tawng kan zir leh. Maw, tichuan Mizo tawng chu kum sawm ka nih khan ka zir tan ve chauh. Mizo Bible phei chu tlangval ka hnih hnuah ka chhiar tan tawk tawk a ni. Maw? Chu chu a ni. Ka thiam har lutuk. Mahse, mahse, a hunah chuan Lalpa min pe mai. Vawiin hian ka sawi duh chu maw, Pathian tana i rinawm chuan i mamawh tawng a ni emaw, i thil tih theihna a ni emaw, finna a ni emaw, hriatna a ni emaw, eng pawh i mamawh zawng zawng sum leh pai thlengin Lalpan a pe vek ang che. A pe vek ang che. Khang kha i buaipui a ngai lo. Chuvangin nia nichin a rinawmna kha ka stress nasat bik. I rinawm chuan maw heng i supply ah hi chuan buai suh. Khangah khan buai a ngai lo. A ngah lutuk. A ta vek alawm. A duh hunah i rinawm phawt chuanin a rawng i bawlna tur atan chuan Lalpan a pe vek ang che. Chu chu ka zawhna chhanna ni rawh se.